voin chu ka hna bang ka ho tur me cheno pang pakhat hi kong sira ka hmu a thut chan ka zo chuan mami thaim nga tige khate oma a chan chu ma ka pum te na mo ka lir cha mo chutia no pangril tam lutuk ama thu ka hmu chuan ka khongai le maya restaurant pakhata kal turin ka soma ti chuan kan kalta a kan kalna hmun vel hi video run lan ang khan omna lai vel chun sha thei mai ka ringa tennis court PHE building bulani hei video run lan anga in hmuang hianin heng ho hi e tur chi sang sang noodles ne na me kop tura an kolte ni a heng ho hi ke pon engen ni kala shet se lo kala e ngai bik lo mai ro chu hei en reng reng hian a tui mel em em a noodles se me kan ti meng chu hei pektereu te in aman po hi tawak in ka ring lawa exacting nge ni kalo zo che lawa mai ro chu man tawak tura chuan ngai lo meng o ti chuanin drinks te pawh an nei chikim khop maya nangmani du zong zong flavors chi hrang hrang kha an koltel bok ani hei chaw ani lova noodles ne na in me kop tur frozen food lampang po kha chi hrang hrang an kol boka du thlan tur a omani prawns ani mo sausage te octopus te bacon sti te chuan enge muni chi hrang hrang kha a hmuna hian a awm veka noodles te na in hem tel thein an chhop chhuak ani ti chuan in hmuang hian cup noodles te pawh chi hrang hrang an kol tel boka cup noodles chaw ni lawa noodles pangai te pawh chi hrang hrang du thlan tur thlan sen lawin helai hmuna hianin a chikim em em ani
Bacon and the Mia. Bacon. Atu yang baca. Ano Mia pede? Atu itu. I want the bacon. Nam lo tak ini aku lo. Noodles American
Bác tụi em đi trạm ca để tụi em đi bộ mà lên đây em Hello, mà xin thì ghê tuần thì It's ice cream. It's ice cream. cái rồi con lên It's ice cream. cái rồi lên Ha. bye bye chị rồi bye bye chị rồi Bye bye. bye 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 anh con nghe